Chibai ule, tun tumah chuan chanchin tha Johana ziak hrilhfiahna North East India UPC 2023 Sunday School Puitling Sunday School zirlaibu chanchin tha Johana ziak hrilhfiahna Reverend Lalmalsawma ziak zirlai 30 pakuana kan zir ho dawn a. A thupuiah hian Pontia Pilata hmaah Isua tih a ni a. Chanchin tha Johana ziak bung 18 chang 31 leh bung 19 chang kua thlengin kan zir dawn a ni. Kan zir turah hian Gethsemane huanah zanah Isua an man a, hemi zan la la hian Puithiam Lal Anna leh a makpa Kaiafa inah te an kalpui a. Tichuan Pilata hnenah an hruai leh a, Isua sualna a hmuh loh avangin Pilata pawhin tih ngaihna tak a hre lo a ni. Tichuan, Isua'n a ram chu he khawvel hi a nih loh thu leh thutak hriat tir chu khawvel a lo kal chhan a nih thu te a sawi a ni. Vawiina kan zir turah hianin khang vel kha a ni a. Tin, Pilata hian Isua i chhuah tir a duh si a, Juda ten tihhlum an tum si a, chutiang ang dinhmuna Pilata'n Isua leh Juda te a sawipuina thu zirlai 39 ah hianin kan zir dawn a ni. Khami Juda te leh Pilata an in an inchhal thu te, tin Pilata'n Lal Isua Krista zawhna a zawh thu te vela kha a ni ber a nih chu. Le Pathian thu hi kan chhiar anga Chanchin tha Johana ziak bung 18 chang 31 atanga 34 na kan chhiar ange. Tin Pilata chuan an hnenah Nangnin hruai ulangin in dan angin a thu rel rawh u a ti a. Juda te chuan a hnenah, Keini thuin mi tumah tihlum dan a awm lo, an ti a. Chuti chuan Pilata chuan a inah a lut leh a, Pilata chu a inah a lut leh a, Isua a ko va, a hnenah, Juda te lal i ni em? a ti a. Isua'n, Hei hi nangmah rilru puak chhuaka i sawi nge, midangin an hrilh che, ka chungchang thu hi, a ti a, a chhang a. Helai thuah hianin Pilata ina Isua an hruai lut chu pawnah Juda ten an lo nghak a nih thu kan kan hmu a. Pawnah Juda ten an lo nghah lai chuan Pilata chu pawnah va chhuak ta a, tichuan Isua chunga a thianna tur khawp thil sual a hmuh lo thu a rawn hrilh ta a ni. Chuvang chuan Juda te dan anga Isua chung thu rel mai turin Pilata'n Juda te a hrilh ta a ni. Nangnin hruai ulangin in dan angin a thu rel rawh u, a ti a. Pilata hian Juda ten a chung thu rel mai sela, a ti a. Amaherawh chu Juda te chuan Isuai tihhlum duh mah sela, mi tihhlum theihna tur dan kha Juda dan an nei lo a ni. Chuvangin khami ram awptu Pilata phalna a ngaih avang khan Pilata tihhlum tir kha Juda tena an duh ber a ni bawk si a. Juda te chanchin ziaktu Josephus-a chuan Festa, Judai rama Rom governor thih hnu si a thlaktu Albinus-a'n Judai rama rawn thlen leh hma si a puithiam lal ber Anania fapa chuan Johana unaupa Jakob-a chu a tihhlum tir tawh a. Tichuan, vantlang zinga dikna duhtute chuan an dante bawhchhiat a tha an tih loh thu an ziak a ni. Hei hian Judaten mi tihhlum theihna dan an neih loh zia a ti lang chiang hle awm e. Tin, Rom danin Judate hnenah mi tihhlum theihna dan kha a pe lo hrim hrim a ni. Heti hun lai hian Rom sawrkar khan kha lai hmuna kha a awp a ni tih kha a chiang a ni. Tichuan, A hma khan Puithiam Lalber Anania fapa chuan Johana unaupa Jakob-a kha a lo tihhlum tir tawh si a. Chuvan sawisel te pawh an hlawh te pawh nih ka ring a, Juda te danah khan mi tihhlum theihna dan kha an nei bawk si lo nen. Tichuan, tin, Rom dan hian Juda te hnenah mi tihhlum theihna kha a pe lo hrim hrim a nih chu. Chuvangin, Pilata phalna ngeia tihhlum kha an duh bawk si a ni. Hei hian Isua thu lo sawi lawk chu a thleng ngei dawn a ni tih kha ti lang chiang hle a. Rom ho kutah Isua chu kraws an khenbeh khenbeh a ni ngei dawn tih a hril nghal ruak mai a ni. Nikodema nena an inbiaknaah khan Lal Isua'n Mosian thlalerah darul a khai a khaikan ang khan mihring fapa hi khaikanin a awm bawk tur a ni a lo ti a. Tin, leia khai, leia ta khai kana awm chuan mi zawng zawng a hnen a hip tur thu kha a hmain an man tir hma daih khan Nikodema hnenah khan Lal Isua Kristain a lo sawi lawk vek tawh a nih chu. Chuvangin he thu hi a takin a lo thleng dawn a ni tih kha a hril nghal ta ruak mai a ni. Chutah Pilata chu inchhungah a lut leh ta a, Isua chu Juda te lal a ni leh ni lo a zawt a. Isua lah chuan thil danga chhang loin a chungchang thu chu ama rilru puak chhuak ngeia a sawi nge a ni a, midangina an sawi avanga zawt tih kha a zawt let ta a ni. Helai Lal Isua Kristan an zawt let chhan kher pawh hi thu ril thuk tak a inthup niin kei chuan kan hre ve deuh a ni. Engpawh nise chang 35 na atanga thum sarihna an chhiar leh phawt ang e. Pilatan, Kei Juda ka ni em ni? Nangma chite leh puithiam lalten ka hnenah an rawn hruai che a nih hi, thil eng nge i tih? a ti a, a chhang a. Isuan, Ka ram chu he khawvela mi hi a ni lo, ka ram chu he khawvela mi hi ni sela ka ṭhuihhruaiten an bei ang. Judate hnena peka ka awm loh nan, Nimahsela, ka ram zawng heta mi hi a ni lo, a ti a, a chhang a. Tin, Pilatan a hnenah, Chu, Lal i ni e law? a ti a. Isuan, Ni e, Lal ka ni asin. Thutak hriattir i ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thutaka mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Helai hi a ril khawp mai an inchhan dan hi, an inchhang tawn thiam hi ka ti a. Khang tianga mipui Ten, Pilata hnenah an rawn hruai khan Pilata khanin, A, Judate danin nangmahnin rel fel mai rawh u, an ti a. Amaherawh chu Judate khan anmahni danin mi tihhlum theihna dan an lo nei bawk si lo kha. Tichuan, Pilata chu inchhungah khan a lut leh ta a. Tichuan, Pilata chuan Lal Isua hnenah khan, Lal Isua'n zawhna an zawt let ta a, Nangmah rilru puak chhuaka i sawi nge? Midangina an sawi vang tia an zawh let chiah khan Pilatan, Kei Juda ka ni em ni? Nangmah chite leh puithiam lalten ka hnenah an rawn hruai che a nih hi, thil enge i tih? Awmzia berah chuan thil enge i tih sual a tihna tlukah a ngaih theih awm e. Isua chu a chipuite leh puithiam lalten Pilata hnenah an rawn hruai chuan Pilata chuan eng thil nge a tih Isua chu a zawt leh a. Isua erawh chuan a ram chu he khawvela mi a nih loh thu leh khawvel hi a ram chu ni se a ṭhuihhruai tena an beih tawh tur thu te, Judate hnena pek a nih lohna tur thu tu tein a chhang ta daih a ni. Judate hnena pek a nih loh tur thu tein a chhang ta daih a nih chu. Lei lal ram chu ralthuam ṭha leh sipai chakna ah te, finna leh thiamna ah te a innghat a, ram leilung hausakna leh sum leh pai dinhmunah te a innghat lian hle a ni. Isua sawi lal ram erawh chu Chung ang thil a innghat a ni lo va, chung lam atanga lo chhuak a ni a, a kalphung leh inrelbawlna pawh a dang daih a ni. A ti khawp mai. Lei lalram, khawvel lalram ropui chu sipai an ngah em tih te, ralthuam an nei tha em tih te, hei tunlaiah phei chuan nuclear ralthuam an ngah em, sipai nge air force an ngah em, lei lama indo mi army an ngah em tih te, Lawng khang tiang Air Force mai bakah Navy lawng sipai te an ngai em tih kha a inngahna a ni a khawvel lalram chu. Amaherawh chu Lal Isua sawi lalram erawh chu chung anga innghat a ni ve lo a ni a rawn ti a ni. Chung lam atanga lo chhuak a ni a, a kalphung leh inrelbawl dan pawh a dang daih a ni. Pawimawh khawp mai. Tichuan Lal Isua'n, He khawvel hi ka ram a ni lo, a ti a. Chuvang chuan Pilata rilru chu a buai hle tih a hriat a ni. He khawvel hi ka ram a ni lo, an ti a. Tin, Pilata rilru buai khan, Chu Lal i ni e law? tiin mak ti hmel takin a zawt ta nghal a ni. Helai hianin hei makna chhinchhiahna kan tih te pawh kha a awm a, mak a ti ve hle niang. Isua'n Lal a nih thu leh khawvela a lo kal chhan chu thutak hriattir a nih thu tein a chhang nghal bawk a ni. Chu Lal i ni e law? ti a, Lal Isua khan ni e, Lal ka ni asin an ti a ni. Thutak hriattir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thutaka mi apiangin ka thu an pawm thin a ti a. A pawimawh hle a ni. Lal Isua a thutaka kan awm a nih chuan a thute pawh hi kan pawm a ngai a ni ringtute hian. Isua Lal a nih dan leh Pilatan Lal Lal nihna a hriat dan hi a inang lo hle mai helaiah hian ni e kan hmu thei a. Isua lal nihna chu thutak hriattir a nih thu leh chu chu khawvela a rawn kal chhan pawh a ni tiin Pilata pawh hi a chhang a nih kha. Keini ringtu nih chhan pawh hi thutak hriattir ni vek thei se, Krista Lalram chu a zau chak dawn teh lul em? Tin, kan pian chhan pawh chu thutak hriattir ni se, khawvelah hian sualna in hmun a va chang tlem dawn teh lul em? Lal Isua'n, Tu pawh thutak mi apiangin ka thu an pawm thin a tih leh Johana bung sawm chang 27 thu ka beram ten ka aw an hre thin a tih hi inzawmna neiin zirtu thenkhat chuan an ngai a. Thuthlung hluia Israel te lal kha beram pu anga sawi an ni thin a. Pilata nena a inbiaknaah pawh hian Isua'n lal a nih dan a sawi a ni. Chutih rual chuan Isua hi Pilata te anga hnam pakhat lal mai emaw Ram bial bung khat awptu mai emaw ni loin hnam zawng zawng huap lal, thutak lal a ni. Helaiah hian a rawn lang chiang khawp mai. Tichuan, bung 18 chang 38 atanga chang 40 hi kan chhiar leh ang e. Pilatan a hnenah thutak eng nge ni? a ti a. Tin, chu thu chu a sawi zawh ve leh Juda te hnenah a va chhuak leh a, an hnenah, Engmah a sualna ka hmu lo. Nimahsela, kalhlen kutah mi pakhat ka chhuahsakna tur cheu dan in nei. Chutichuan, Juda te lal hi chhuahsak che ula in duh em? a ti a. Tin, anni chu an au leh a, He mi hi chu ni suh se, Barabba kha ni zawk rawh se, an ti a. Barabba chu suam hmang a ni. Ti ni. Pilate rilru hi a buai hle mai a ni tih a hriat theih helaiah hianin thutak hriat tir hi ka rawn kal chhan a ni an tih te Lal Isua'n tichuan Pilate hian Isua hnenah khan thutak eng nge ni tiin an zawt leh chhawng a, a rilru hi a buai a ni tih hi a lang chiang a nih chu. A chhan chu Mathaia ziakah chuan Pilate hian Isua hi itsikna vanga mantir a ni tih a hria a ni. Tin, rorel rorelna thut pha a thut laiin a nupuiin, Kha mi fel tak chungah khan engmah ti suh, vawiinah hian amah avangin mumangah mumangah thil tam tak ka tuar a ni tia a chah thu kan hmu a ni. Mathaia bung 27 ah khanin chang 18 atanga 19 inkarah khanin Pilate-a nupui hian a mumang lamah khan thil tam tak a lo hmu a. Chuvangin kha mi fel tak chungah khan engmah ti suh tiin a pasal hi a lo chah ve a ni. Bible hun lai hian mumang hi an ngai thupui hle thin a ni. Chutih chuan Isua'n thutak hriat tir chu khawvela a rawn kal chhan a ni tih a sawi hnu chuan Pilate hian thutak chu eng nge ni tiin Isua hi a zawt let leh a, a chhanna pawh a nghak hman lo. Pawnah Judate hnenah a va chhuak ta a. Isua sualna hi engmah ka hmu lo. Kalhlen kutah hian in danah mi pakhat ka chhuahsak cheu min phalsak a. Juda te lal hi ka chhuahsak mai ang che u chu tiin a zawh laiin Juda te chuan Isua ai chuan suam hmang Baraba kha min chhuahsak zawk rawh tiin an lo chhang a nih kha. Tin, Baraba hi tualthat leh Rom sorkar laka hel pawl Zialot zinga mi a ni bawk a ni. Kha kha Bible ah kan hmu a, Baraba hi tualthat hmang, suam hmang a nih thu te kan hmu a. Rom sorkar lakah a hel a, chuvangin Rom sorkar khan a man atan inah khan a tan tir a ni. Kha kha Baraba kha Isua Krista ai khan an thlang zawk tlat mai a ni. Juda te hianin Pilata hianin min chhuahsak rawh. Pilata hianin ka chhuahsak ang che u. Kalhlen kut ah hianin in danah mi pakhat chhuahsak ka chhuahsak che u min phalsak a. Chuvangin Isua Krista hi Juda te lal hi ka chhuahsak mai dawn cheu em ni tia an zawh khan anni chuan Baraba kan duh zawk e min chhuahsak zawk rawh an ti a ni. Tichuan bung sawm pakuana kan kai anga chang khat atanga chang li. Tin chutih lai chuan Pilatan Isua chu a hruai a, a vuah a. Tin sipaite chuan hling lukhum an phiar a, an khum tir a, puan sen duk an sin tir bawk a. Tin a kiangah an lo kal a, Chibai, Judate lal an ti a, an beng a. Tin, Pilata chu a chhuak leh a, an hnenah, En teu engmah a sualna ka hmu lo tih inhriat nan in hnenah ka rawn hruai chhuah hi, a ti a. Pilatan Isua chu a hruai a, dan angin a vua a, thiam loh a chantir ta a ni. Tihhlum hma bakin Isua chu a awm ta a nih chu. Sipaite chuan tih leh hmuhsit entir nan hling lukhum an siam chu Isua an khum tir a, Lal puan, puan sen duk an sin tir bawk a, an beng a, a ti el nan chibai Juda te lal tiin chibai an buk der vel a ni, an ti el vel a ni, an hmu sit a tikhan an nuih sawh vel turah ka ngai bawk a. Pilatan Isua chhuah a la tum zel a, Isua sual nei ka la hmu lo reng reng, hei in hnenah pawh ka rawn hruai chhuak e, a la ti ta fan a nih chu. Tichuan. Chang nga atanga chang ruk an chhiar leng e. Tin Isua chu hling lukhum khum leh puan sen duk sin chungin a lo chhuak a. Tin Pilatan an hnenah, En teh u, mihringa hi, a ti a. Tin puithiam lalte leh tiang kengtute chuan amah an hmuh ve leh an au va, Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng bet rawh, an ti a. Pilatan an hnenah, Nangnin kalpui ula Kraws-ah kheng bet rawh u, kei zawngin engmah a sualna ka hmu si lo, a ti a ni. Tichuan, sipaiten an lo an lo chei angin Isua chu hling lukhum khum leh puan sen duk sinin Pilatan a rawn hruai chhuak ta a, amah inthiar fihlim tumin, En teh u mihringa hi, tiin Judate kutah thutawp an siam turin hlan a tum leh a. Isua a thih ngei theih nan mutmu pawh tuah hauh lova zan khuaah beitu puithiam lalte leh tiang kengtute chuan Kraws-ah khenbeh ni rawh se tiin an lo au rual dual dual mai mai bawk si a. Helai hi a beidawn thlak dawn hian ka hria, Pilata dinhmun hi kan dinhmun ni ve ta se, a nupuiin kha mi fel tak chungah khan engmah ti suh a ti bawk nen. Tin, amah hrim hrim pawh hian Pilata hian a sualna kha hmu bawk si lo va, a thiam thu sawi bawk si lo nen Pilata rilru chu a buai hle a ni tih a lang chiang hle a ni. Bungsawm pakua chang sarih atanga changkua an lo chhiar leng e. Juda-te chuan a hnenah, Kan dan kawng khat a awm, chumi dan ang zelin Pathian Fapa-a a insiam avangin a thi tur a ni, an ti a, an chhang a. Tin, Pilata chu, Pilatan chu thu chu a hriatin a hlau leh zual a, a inah a lut leh a, Isua hnenah, Khawi lama mi nge i nih? a ti a. Nimahsela Isuan a chhang lo. Helaiah hianin Pilata hi a rilru hi a buai tak zet tawh a ni tih kha a hriat theih a. A nupuiin, Kha mi fel tak chungah khan engmah ti suh a lo ti bawk nen. Tichuan, ani kha chuan tihhlum loh hram kha a duh bawk si a, lehlamah Juda ten an nawr bawk si a. Tichuanin, Juda te hnenah khanin, Engtin nge kan ti ang, in tih tin in ti mai dawn em ni? tia a sawi tawh hnuah khan Juda te chuanin, Kan dan kawng khat a awm, chumi dan ang zelin Pathian Fapa a insiam avangin a thi tur a ni, an ti a ni. Juda te lah chuanin, Ih. Anmahni na khang khang tiang a, anmahni thu thu a mi tihhlum theihna dan kha an nei bawk si lo va, Pilata phalna kha an nawr ngar ngar a, Isua hi Pathian a ni tih leh a Pathianna hlip thla a khawvela lo kal a nih thu hi an pawm thei lo reng reng a ni. Chutih chuan Isua hi mahni leh mahni Pathian fapa insiam chawpa puiin Isua tihhlum chu rem ti turin Pilata chu an kar ve ngar ngar a ni tih kha helaiah hian kan hmu thei bawk a. Tin. Tin, Pilatan chu thu chu a hriatin a hlau leh zual a, a inah a lut leh a, Isua hnenah, Khawi lama mi nge i nih? a ti a. Nimahsela, Isua'n a chhang lo. Han tih laiah kha chu Pilata hi mipui thu tak a ni tih kha a hriat theih a. Tichuan, Isua chu Pathian Fapa a insiam a nih tih thu an sawi chuan a ti hlau ta hle a ni. A nupui lahin Isua an man avanga thil tam tak a tuar thu a lo hrilh bawk nen, a hlauhthawn avangin Isua chu a lo chhuah. A lo chhuahna chanchin kha a zawt ta ngawt mai a ni. Khawi lama mi nge i nih? Eng ang mi nge i nih? A ti ta ringawt mai nih chu. Mihring Pathian Fapa insiam a nih avangin, a insiam avangin a han ti bawk si. Hei, helaiah hian Pathian Fapa, Pathian Fapa insiam han tih te, Tin, Pathian, a Pathianna hlip thla khawvel a lo kal a nih thu helaiah hian kan hmu a, Pathian fapa han tih te, mihring fapa han tih te, Johana bung sawm chang 33 ah pawh khanin mihring ni si Pathiana a insiam avangin an tih avangin awmzia berah chuan Pathian fapa kan tih khan mihring ni si Pathiana a inchhal avangin tihna tluk a ni ta a nih chu. Kha vang khanin Khami dan ang kha mihring ni si Pathian anga inchhal a nih vang khan khang tiang tihlumna tihlum ni se an ti a ni. Chuvangin Pilata kha an nawr ngar ngar a, kha kha Pilata khan a mak a lo ti bawk sia, a han en vang vang anga mihring pangngai ang khan a ngai deuh tho bawk si a. Amaherawh chu A Juda puite ber, a chi puite ber lah khanin Pathian fapa insiam avangin a rawn ti bawk si kha a hlauthawng ve hle a ni tih kha helaiah pawh hianin kan hmu thei a ni. Tikhan vawiina kan zirlai chu kha zawng kha a ni ta a, a pawimawh hlawm khawp mai a, Isua Krista leh Pilata thil inzawh dan vel te, Juda tena an lo nawr dan vel te a ni deuh ber mai a. Mihring Pathian fapa insiam avangin han tih lai te pawh kha kan sawi fiah tawh kha. Mihring ni si Pathiana insiam avangin tiin Johana bung sawm chang 33 ah te pawh khan kan hmu bawk a ni. Tichuan zir chhuah kan nei ta a, kan zir chhuah te kan chhiar hrim hrim ang e. Thudik hi kan tan ngam loh chang a awm thin. Pawimawh khawp mai helai hi mihring hi thudik han tan ngam loh chang te awm thin a, marawh chu a hnuah thudik kan tan ngam loh avang inchhir hi awm leh thin avangin thudik hi chu tan hram hram hi a pawimawh a ni. Pahnihna, Isua tihlum turin puithiam lalte Farisai te an inthurual a ni. Pathumna, ringtute hian Mite chhiatna turin thil kan ruahman tur a ni lo. Kan thenawm khawveng te, kan rawngbawlpui te, kan chenpui te ngei pawh an chhiatna tur ang chi hi chu kan ruahman tur a ni lo a ni. Palina, Isua tihlum dan tur bawh zuiin Judaten zankhuain an bei. Pangana, Lal Isua'n a chungchang thu an relna huaisen takin a hmachhawn a ni. Hei thudik a nih avanga tawrh te pawh hi a tul a nih chuan thudik kan sawi avang te thudik a nih avanga tawrh te pawh hi tul a nih chuan tawrh mai hi ringtute chuan kan inhuam thin tur a ni tih kha kan sawi bel duh bawk a ni. Zawhna te hi kan sawi anga a chhanna te pawh hi han sawi tel nghal lo lo ta ila a tha awm e. Zawhna pakhatnaah hian Pilatan Nangnin in dan angin thu rel rawh u tia Judate kutah Isua dah a tum khan engtin nge an chhan kha tih a ni a. Hei hei hi chu phek zahnih leh sawmsarih pakuana Chanchin Tha Johana ziak bung 30 Chanchin Tha Johana ziak bung 18 chang 30 pakhatnaah khanin a inziak a. Keini thuin tumah tihhlum dan a awm lo an ti a, a awmzia berah chuan Kan danah midang mi tihhlum theihna dan kan nei lo tihna tluk a ni. Keini thuin mi tumah tihhlum dan a awm lo an ti a ni. Khalai kha chhanna tur a ni. Zawhna pahnihna, Pilatan chu lal i ni e lo a tih khan Isuan entir nge a chhan kha tih a ni a. A chhanna hi chu phek zahnih sawmriat leh pakhatnaah khan a awm a. Bung bung 18 chang 37 na chu lal i ni e lo a ti a Isuan ni e lal ka ni asin a ti a ni e lal ka ni asin tih kha a chhanna a ni a thutak hriat tir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni tu pawh thutak a mi apiangin ka thu an pawm thin a tih zawm zat a ni. Zawhna pathumna Juda-ten kalhlen kut a Isua aia chhuahsak tura an duh kha tunge, eng ang mi nge ni kha? tih kha chu a chhanna kha phek 2 82 naah khan a awm bawk a. Chang 38 atanga 40 inkarah chang 40 naah Baraba a ni a, eng ang mi nge a nih kha tih kha chu suam hmang a ni. Zawhna palina Sipaiten Isua kha enge an khumtir a, enge an sintir bawk kha tih a ni a. Phek 2 83 naah khan a awm a, hling lukhum an phiar a, an khum tir a, puan sen duk an sin tir bawk tih a ni. Hling lukhum an khum tir a, puan sen duk an sin tir a ni. Zawhna pangana, zawhna tawp ber, Juda ten thi tura Isua an puhna kha enge ni kha? 284 ah khan a inziak a, kan sawi zawh tak chiah kha a ni. Pathian mihring ni si, Pathian fapa a insiam avangin a thi tur a ni an ti a ni. Pathian fapa a a insiam avangin a thi tur a ni tih kha a chhanna a ni. Hang te kha vawiina kan zir lai chhanna te a ni a. A bu chhungah hian thu pawimawh tak tak a awm teuh mai a. Hei kan zirlai bu siamtu hian a rawn hrilhfiah tha khawp mai a. Zirtuten kan hlawkpui pawh kan beisei a ni. Khati zawng kha ni mai sela bung sawm zirlai 34na zirtu Kohhran mipui zawng zawng te kan zaiin Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Amen.